Biakbuk ina Lal Isua Krista a lo entir dan leh Krista nena an inlei chin dan te, chuta tanga ringtute kan kal dan tur kawng, piantharna kawng kan zawh dan tur te kha zentlai hian kan en ho dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang. Hebrai pumriat chang khat leh chang hnih thu hi kan chhiar ang e. Hebrai pumriat chang khat chang hnih. Tichuan, kan thusawite zingah hian a pawimawh ber chu hei hi a ni. Chutiang puithiam lal ber vanah te khian ropui bera lal thut pha ding lama han thu a, hmun thianghlim leh biak buk tak tak, mihring sak ni lo Lalpa sak zawka rawngbawltu chu kan nei tih hi a thu kan zahten Lalpan malsawm rawh se. Amen. Awle, kan thusawi turah kan lut chho zung zung a. Hun a rei lohna turin an sawi ang khan Biak buk leh Krista chanchin kan sawi dawn a ni. Pathian thu lo ngaihthlak chhunzawm ila. Psalm 77 chang 13 ah chuan, Aw Pathian, i kawng chu hmun thianghlimah a awm a, kan Pathian ang hi Pathian ropui tunge awm? Hmun thianghlim a tih chu kan sawi tawh kha zing lamah pawh Sanctuary, Biak buk a ni. Biak bukah chuan kan kawng chu awm a nih chu maw? Pathian hnen kan thlen theihna tur kawng chu awm. Exodus bung 25 changriat changkua kan chhiar chuan Mosia hnenah khan Pathianin biak buk lem a entir a ni. Tin hmun thianghlim i siam sak rawh se an zingah ka chen ve theih nan biak buk lem leh a chhunga bungrua tur zawng zawng lem ka entir ang chiah che hian insiam tur a ni tiin Biak buk chu Mosia hnenah khan Pathianin sa turin a hrilh a ni. Tirhkohte pung sarih chang 44 ah chuan a lem a hmuh anga siam tura Mosia hrilhtuin a ruat ang khan min thlahtuten thlalerah khan hriattirna puanin chu an nei a, a ti ni. Chutiang chuan thlalerah chuan Israel fate khan biak buk an nei a ni. Biakin chu ni chiah lo mai thei maw? Halral thil an hlan te inthawina hmun kha a ni a. A khun khan em em mai ni. Helaia an rawngbawlna hi Exodus bung 25 chang kua leh 40 kan chhiar chuan biak buk lem leh a chhunga bungrua tur zawng zawng lem ka entir ang chiah che hian insiam tur a ni. Tichuan, tlanga a lem ken tir ang chiah che khan engkim i siam tur a ni tih tih hre reng rawh khai tiin uluk taka siam turin leh tisual lo turin Pathian khan a duh a ni. Hetah pawh hian engtin maw rawn tih? Engkim i siam tur a ni tih hre reng rawh khai a tih a ngai pawimawh em em a ni. Chutiang chuan thlalerah chuan biak buk chu sak a lo ni a. Kan huang hian puan in kan hmu a, tichuan a chhung chu hetiang hian a awm a ni. Pindan he lampang kha a gate a luhna lampang kha a ni a, tichuan han luh chiah khan chhang leh a dahna dawhkan a awm a, tichuan rimtui halna maicham a awm a, tichuan khawnvar dahna a awm leh a, hmun thianghlim berah chuan thuthlumna bawm a awm a ni. Chutiang chuan puithiam chuan kum tinin helaiah hian kum tluan mai chuan Israel fate an sualna avang khan inthawina a neihsak thin a. Tichuan, kum khatah vawi khat he biakbuk hmun thianghlim berah hian a lut thin a ni. Chutiang chuan kum tluanin rawngbawlna puithiam hian a nei thin a ni. Biakbuka bungrua awm te lo en leh zung zung ila, khalai an inrel bawl dan kha chipchiar kan zir hman dawn lo. A zirtir pawimawh tak mai tunah chuan kan en dawn a ni. A pakhatnaah chuan enge awm kan tih kha? Halral thil hlanna awm nih a tual zawlah khan ni zia ka sawi lo tak maw? A tual zawlah khan halral thil hlanna a awm a, kan hmu ang hian hei a kang vut vut mai a. Helai hmunah hian sa sa ti mai a, e khami an halral tura an rawn ken a kha a then chu parva te anmahni nei ang zelin a then chuan berang an la tlangpui a, chutianga an thil hlan te chu halral nan an lo hmang a ni. Chu halral thil hlanna chuan enge entir kan tih chuan, Johana pumkhat chang 29 chuan, Enteu Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur zawk awmzia chu Lal Isua Krista a lo entir tihna a ni. Beram chu tala misual chuan. a beram rawn kena chu amah ngei chuan a hrawkah chuan an zai a. Tichuan a thisen chu puithiamin a la a, biakbuk hmun hmun thianghlimah chuan a luhpui a, rawngbawlna a va neihsak thin a nih chu. Inthawina a va neihsak thin. Beramin a lo entir chu Lal Isua Krista kan tana kraws a thi tura chu a lo entir a ni. A dawt leh chiah chuan mai hun a awm a, mai hunah chuan tui an dah thin a ni. Tichuan kan buang hian helai hian halral thil natna kha a awm a, chumi zawh chiah mai hun a awm a ni. Chu mai hun chuan eng nge lo entir kan tih chuan Johana pum thum changa kan chhiar chuanin Isuan a chhang a tih tak mevin tih tak mevin ka hrilh a che. Mi tu pawh tuiah leh thlarauva an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lovang tiin a lo sawi a. Ani chuan mai hun chuan eng nge lo entir tak kan tih chuan baptisma a lo entir a, baptisma mai a ni lo, ke silna, insilfaina a lo entir ta a ni. Chuvah chuan ringtute hian kalkawng mumal tak hi biakbuk atang hian kan lo zir chhuak thei a ni. Chumi zawh leh chuan eng nge table of show bread chhang leh a dahna dawhkan? Hei pawh hi chhangin a entir chiah kan zir hman dawn. A dawhkanin a entir zawng zawng hi kan zir hman dawn lo. Rangkachak a luan a nih dan te heng zawng zawng hi kan zir hman dawn lo. Chhang chuan eng nge lo entir thin? Chhang hi a thar reng tur a ni a. Heng puithiam te ei tur an dah thin kha a ni tiraw? Chutiang chuan Biakbuk chhunga inrel bawl dan kha fel fai takin an kalpui a ni. He chhan hian enge lo entir chhi a lo entir en ta ila. Mathaia pumli chang lehah chuan mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni tiin a chhang a, a ti ni. Hetah hian enge Pathian ka thutin chhuak chu kan tih chuan Bible a ni. Kha chhang khan Bible a lo entir a nih chu maw? Kan kal zung zung ang. A dawtah chuan rimtui halna maicham a awm leh a. He rimtui halna maicham ah hian nichina thisen an ken luah kha helai kibarah te hian an tat thin a nih chu. Kha misual ina ama thi aia thi turan a rawn ken thisen a kha he kibarah hian an tat thin a, chu chu puithiam chuan a va hlansak thin a ni, inthawina a va neihsak thin a ni. Leviticus buruk chang 13 ah chuan maicham ah mei a nung reng anga a mit tur a ni lo a ti. Ringtulna hian eng maicham nge mit lo tur chu kan tih chuan tawngtaina maicham a ni. Tawngtaina maicham hi a mit thiang lo a ni. Rawngbawltute pawh kan tawngtai peih loh chuan kan tawngtai tlem chuan kan ro hulh mai a ni. Chutiang chu ni a, ringtute chu kan tawngtai tam tur a nia, keimah ngei pawh hi ka ni. Ka tawngtai tlem leh ka tawngtai tam a a inthlau lutuk a ni. Chuvang chuan ringtute chu kan tawngtai tur a ni tih kha Luka bung 18 chang khatah chuan ti hian a lo sawi leh a. Tin, beidawng lovin an tawngtai fo tur a ni a rawn lo ti a ni, Lal Isua Krista chuan. A dawn lehah chuan khawnvar dahna pasarih a awm leh a, chu chuanin a entirna hrang hrang a lo nei a. Amaherawh chu tun tumah chuan he khawn var engah hian enge entir tih chiah kan zir dawn a ni. Mathaia puma chang 15 60 kan chhiar chuan miin khawn var halin hrai hnuaiah an dah ngai lo. A dahna an dah zawk thin tichuan inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in en chu mi mit hmuhin eng rawh se, chutichuan in thil tih that te an hmu anga in pa vana mi an chawimawi thei ang. Kha eng khan enge entir kan tih chuan in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se, i nun leh ka nun. Lal Isua Krista nun mawi chu kan nunah a lan a ngai a ni. Isua Krista tana mite hnena eng chi chhuak tur kan ni tihna a ni. A dawn leh chuan hmun thianghlim berah chuan Thuthlunna bawm chu awm ta a, chutah chiah chuan kan kawng chu awm ta a nih chu. Aw, kan kawng chu awm a ni. Chu chu eng nge kan tih chuan dan sawm a awm a ni. Chu chu Psalm 77 chang sawm pathuina a lo sawi, I kawng chu hmun thianghlimah biak buk a awm a, a tih kha a lo ni ta a nih chu. Helai hi kan hriatthiam a ngai khawp mai. Chu chu ringtute ta kan zawh tur chu a lo ni ta a. Mahse vawinia hian ringtu inti tam tak te hian he kawng hi an han pawh pha lo a ni. A pawi em em mai. Kan sawi thin kha. Kawng dik ni awm tak a lang, a tawp thihna ni si awm a ti a kha. Ringtute chuan Pathian Isua Krista kan tana a palai hna thawk mek chu an pawm alawm. Mahse chumi piah lama kan kawng kal leh tura chu an dai pha thin ta lo a nih chu. Chuvang chuan an kalna kawng kha a dik tep a, an dik lo lo a nih chu a tawp dawnah khan. Chuvang chuan hei hi kan kawng Van kan kain tur kawng pawimawh tak mai a lo ni a. Johana, bung sawmpali chang sawmpangah chuan, Nangnin mi hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang a ti. Pathian kan hmangaihna chu engmaw a thupek te kan zawm chu a ni. Ezekiel-a bung 20 chang sawmpakhatah hian a lo sawi bawk a, Tin, ka dan siam te chu anmahni ka pe a, ka thurel te chu ka entir a, chu chu miin an zawm chuan an nunna tur a ni, a ti. Pathian dan sawm a thupek te hi kan zawm chuan kan nunna tur a lo ni reng mai a nih chu. Kan nunna tur pawh kan zawm peih loh chuan a pawi dawn em em mai a ni. Tiang hian biak buk rawngbawlna chu lo en ta ila, hetah halral Halralna kha a lo ni a, thil halralna kha maw? Chumi zuah chuan mai hun a awm a, hetah chhang leh a dah a dahna dawhkan, tichuan rimtui halna maicham a awm a, tin khawnvar dahna pasarih, tin thuthlunna bawm a lo awm a ni. Kraws a rawn ni ta chiah mai nih chu. Lal Isua entirna kan chhui lut dawn kan tih kha maw? Pathian chuan vanram kan thlen theihna tur kawng felfai tak mai chu he biak buk atang hian min lo kawh hmu reng tawh a. Keimahni chauh a ni lo. Israel fate ngei ngei pawh kha he biak buk atang hian piantharna kawng a lo kawh hmu nih chu. Pawimawh khawp mai. Chu piantharna kawngah chuan he kan revival a kan thupui ber Lal Isua Krista chauh kha a kawhhmuh chu a lo ni ta a. He biak buk atang hian Krista chiah hi min chhandamtu awm chhun a ni tih kha an zir chhuak tlat mai ni. A ropui khawp mai. Chuvang chuan biak buk rawngbawlna kan hriat hi a van pawimawh em? Biak buk an rawngbawlna hrang hrangin a entir te hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Awle ti hian en chho dawn tan ta ila. Pathian beram no a nihna kha khawiah nge kan tih chuan he tilai an lo entir Pathian beram no Johana chuan engtin nge lo tih en deuh Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur zawk nichin kan chhiar tawh kha maw? Tichuan, mai hun chuan eng nge lo entir leh ta? He tilai tui khan Isua Krista chu tui nung a ni tih kha a lo entir leh a. Amah ngeiin Isuan a chhang a, a hnenah, Pathian thil pek leh in tur mi pe rawh, i hnena titu hi hria la chu. Nangin a hnenah i dil zawk tur a ni a, tin anin tui nung a pe tawh tur che a ni, a ti. Kha ngai hun khan Lal Isua Krista a lo entir a nih chu maw? Tuilung lui a nihna kha a lo entir a nih chu. A dawt leh chuan nunna chhang a nih thu a lo entir leh a. Johana ziakah chuan engtin nge kan hmuh le? Tin Isuan an hnenah, Kei hi nunna chhang chu ka ni. Tu pawh ka hnena ka lo kal chu a ril a ṭam lo vang. Tu pawh miring chu engtikah mah a tui hal lo vang, a ti. Lal Isua Krista hnena kalte chu an ril a ṭam dawn lo va, maw? Nunna chhang eitute chu an thlarau nun kha a puar dawn a ni. Pawimawh khawp mai. A dawt leh chuan eng nge? Min dilpuitu a ni. Efesi bunga chang hniah chuan, Tin Kristan a hmangaih chauh a, rimtui atan Pathian hnena thil hlanah leh inthawinaah kan aia inpek ang bawk khan a ti. Hmangaihna a awm rawh u. A hmangaihna avang chuan Krista chu kan tan a inpe a. Chu hmangaihna veka chu nang leh kei hi nei turin min duh a. Chu hmangaihna chuan awm turin min duh a ni. Lal Isua Krista la leh chhandamtu pawm a neitu tan chuan hei hi neih ngei ngei a ngai a ni. Tin, a dawt leh chuan khawvel entu a nih thu a rawn sawi a. Johana Bungria chang 12 ah chuan tin Isuan an hnenah thu a sawi leh a, Kei khawvel entu ka ni, tu pawh mi zui chu thimah a leng tawp lo vang a, nunna eng a nei zawk ang, a ti a. Lal Isua Krista chu khawvel entu, kan thlarau nun ti entu a lo ni tlat mai nih chu. Chutiang chuan he biakbuk rawngbawlna ah a bungrua hrang. hrang hrang te chuan Lal Isua Krista'n an inkungkaihna chu an lo nei vek mai a ni. Tichuan a paruknaah chuan thuthlunna bawm a awm a, thuthlunna bawm chhungah khan eng nge awm kan tih kha dan sawm a awm a ni tiraw? Mathaia bunga chang 70 chuan engtin nge Lal Isua Kristan a tih le? Dan thu emaw zawlneite thu emaw ti boral tura lo kal ka nih ring suh. Ti boral tura lo kal ka ni lova, ti famkim tura lo kal ka ni zawk a ti. Lal Isua Krista ngei hian dan kha hmawl a tum reng reng lo. A rawn ti nghet a nih kha maw? Ti boral tura lo kal ka nih ring suh ti. Ti famkim turin a lo kal a ni. Chuvang chuan Isua dan chu Isua khan dan chu a rawn ti famkimin a rawn ti nghet ta chauh zawk a ni. Chutiangin Krista thihna chu kan tan nunna kawng inhawnna a lo nih tak chinah chuan kan kawng zawh ve tur a lo awm ta. Lal Isua Krista kan tan a rawn thi a. Dan te chu a rawn ti famkim ta a, chutah chi chuan biak buk atang vekin ringtute amah lo ringtute chuan zirlai zir tur kan lo nei ta a ni. Kan kawng zawh ve tur lo en ta ila, pakhatna chuan Isua inhlana pawm a ni. Lal Isua Krista inhlana pawm chu Rom bung sawm changkua te, Efesi bung ding changriat te kan chhiar chuan kan hmu a. Lal Isua Krista kan tana inhlanna kan pawmna a kha a lo ni a. Chumi zawh chuan piangthar nun kan sawi ta a nih chu maw? Isua Krista lal leh chhandamtua pawmna kal zelna nun chu kan sawi mek a ni. Lal Isua Krista entirna chu mai helaia maicham hara thil hlanna hmuna kha a ni a. Chu chu Lal Isua Krista a lo entir a kan hmuh ang hian Isua inhlanna kha a lo entir a ni. Chu chu nang leh kei hian kan pawm hian kan lo pawm ve chiah khan rinna avang khawngaih a chhandam kha kan lo ni ringawt mai a ni. Krista inhlanna kan va hmuh thiam a, kan va rin a kan va pawm chiah khanin rinna vang khawngaih a chhandam kan lo ni a. Krista khawngaihna leh hmangaihna chu keimahniah tih lanin a lo awm thin a ni. Chutiang chuan Pathian chu hetah pawmna thinlung tak tak kan lo neih tawh avangin Ama tana inpumpekna kan lo nei leh ta. Chu chuan eng nge entir kan lo tih chuan baptisma a ni. A dawt chian baptisma a rawn ngiat tlat mai. Baptisma chan a lo ni leh a, tuiah leh thlarauah baptisma kan chan a ngai a tih kha maw? Chutiang chuan Isua ka lo ring a, Isua ka rin ve leh chuan ka thinlung zawng zawng Isua tan ka lo hlan a. Ka hlan tawh chuan, ka thinlung meuh ka hlan tawh chuan inpumpekna nun ka nei tihna a ni. Chu ka inpumpekna nun ka lantirna chu eng nge? Baptisma ka channa kha a lo ni ta a ni. Baptisma hi chhandam nan a ni lo. Aw, hei kan hriat a ngai. Baptisma ngawr ngawr hi chhandam nan a ni lo. Ringtu kan nih avanga titu kan ni tih zawk kha a ni. Van kan kalna tur kawng a nih avangin Pathian hnena kan inpumpekna a ni. School-ah i luh dawn chuan admission i tih a ngai ang chiah khan van khua leh tui kan nihna tur atana admission kan lakna a ni tih kan hriat a ngai a ni. A pathumna chuan nunna chaw ei a ngai. Mathai bung ni chang leiah khan inting a nih kha. Mihring chhang chungin a nung lovang, Pathian ka thu din chhuakin a nung zawk ang. Nunna chaw chu Bible chhiar a lo ni leh ta. Bible kan chhiar tlem a, kan lo tawngtai tlem chuan kan ro hulh kan tih thin kha maw? Ring thar, piang thar chuan Pathian thu a chaw a zawn a ngai. He ka tisa chaw hi ka lo ei thin, kan ei thin nitin zing leh tlaiah chhunah pawh hei lunch kan ei bawk a. Kan intuat em em a, kan thlarau chu hi kan ei ve a ngai a ni. Thlarau cher deuh kan neih chuan a pawi dawn lutuk. Chumi zawh chuan tawngtai, Luka bung sawmriat chang khatah chuan an tawngtai fo tur a ni. Tawngtai nun kan nei a ngai. Tawngtai nun neih tak tak chuan maw, he lai kan rawngbawltu Evangelist Moina sawi ang khan Pathian hi hmaichhana be mawlh mawlh ang hi kan kan be thei tlat. Reek ah ka awm a, Reek atang ka haw eh ka haw chhoh dawn hianin ih Aizawl ah ka chhoh dawnin ka hmanhmawh chang hian Pathian ka be mawlh mawlh zel Lalpa hei. Ka hmanhmawh si a, chuvang chuan ka tlan chak dawn a min veng rawh aw ka ti. Chutiangah chuan Pathian ka ring a, Pathian ka be thla mawlh mawlh a, Lalpa ka hmanhmawh si a, ka tlan chak a, min veng rawh aw ka ti mawlh mawlh a, Pathian hi ka be mawlh mawlh mai a ni. A venhimna ka chang zel a. Vawiina inhma ka la ding thei ni tiraw? Chuvang chuan tawngtai nun kan neih hi van pawimawh em? Mitchhinga thin thina tawngtai kher hi tawngtaina a ni lo va, tawngtai nun nei chu kan nunah hian a lang chhuak thin. Chu chu kan hriat a ngai. Tawngtai tih avang, tawngtai nun tih avanga khawimaw lai engtik lai pawh tawngtai lam a ni lo va, kan nunah hian tawngtai nun a lang thin zawk a ni. Kan tawngtai lah chu a rawn lang chhuak zawk a ni. Chu chu kan hriatthiam a ngai a ni. Tawngtaina khel lova kan neih ngei ngei a ngai. Chu chu ringtute nun kawng a lo ni a. A dawt leh chuan enge eng chhuahna pawimawh khawp mai. Nizanah nge nimina kan zir tawh kha? Ringtu thang miah lo, hmasawn miah lo, hnung tawlh bawk si lo te hi, hengte hi Pathian tana eng chhuak thei an ni lo va ni, an del tlat an mahni hi maw? Eng chhuahna Mathai phunga chang sawmpruha kan chhiar tawh a, in thil tih that an hmu ang a, engtinge tih kha, in Pa vana mi an chawimawi thei ang a ti. Kan thil tih that an hmuh a ngai nih chu tawngtaina nunina a rah chhuah chu enge? Bible chhia leh tawngtai nunina a rah chhuah chu en chhuan a ni. Lal Isu Krista tana kan en chhuahna a ni. Midangte hnenah chanchin tha va hrilh te, midangte Bible study va hrilh te, Pathian hmangaihna thu va hrilh te, chu chu kan ti vek thei kher lo vang. Chumi lo pawh chu tih theih kan nei eng chu maw? Chau zawkte dawmkan pawimawh khawp mai hei hi. Chau zawkte dawmka te tanpuina kawngah te kan tih theih a awm a ni. Chu chu ringtute te kan tih tur leh kan en chhuah tura chu a lo ni ta a ni. Tanpui ngai tanpui hi a tih ngawt theih bik miah lo a ni. Bible chhiar te tawngtaina nun nena Pathian hmangaihna kan in enge kan inchiah tui lo lo chuan a theih lo a ni. An sawi thin a. Pathian hmangaihna kan inziah tak tak loh chuan kan tui ral thei lo. Buhtlei tek an thei khin thin. Buhtlei dah char vek tawh hi han nawt fai dawn teh, nawh fe in nawh fe kha a lo pawt ang a maw? A ni a ni enge a buai chuan nuaih mai dawn e. Amarawh chu kha buhtlei khir em em a kha Tuiah han chiah teh, i chiah rei poh leh a tlawl dawn a ni. Chutiang chiah chuan Pathian nen kan len dun tam poh chuan keimahnia chapona te, sualna te, hlemhletna te khang zawng zawng kha a tla fai vek thei a ni. Engin nge rawn thlak kan tih chuan Pathian hmangaihna. Chu hmangaihna atang vek chuan dawhtheihna te thlarau rah kan tih kha kan nei dawn chauh. Krista hmangaihna atang lo chuan he thlarau rah hi a neih theih loh. Chuvang chuan ring ringtu kalkawng hi thil awl a ni lo a ni. Kan sawi fo kha. Chana tel lovin ringtu tha a ni thei lo. Chan a ngai, kan peih bo ve zel a ngai. A dawt leh chuan enge? Zawhna pum 14 chang 15 ah chuan a lo sawi a, Nangnin min hmangaih chuan ka thu pek te chu in zawm ang a ti. Pathian dan hi kan hnawl thiang lo. Pathian dan hi kan zawm chuan kan tan nunna tur a lo ni reng mai si a. Van kan kaina tur, kan kalna tur kawng a lo ni tlat mai ni. Zawna bung 60 chang 13 ah chuan, Nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hun chuan thutak zawng zawngah chuan a hruai lut ang che u. Amah a phuah chawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hril zawk ang, thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang che u, a ti ni. Thu tak zawng zawngah thlarau dik tak chuan min hruai lut dawn a, thu tak chu eng nge ni ta ang le? I lo en ang. Lal Isua Krista khan keimah hi kawng leh thu tak leh nuna ka ni ti. A nih leh Lal Isua Krista thutak chu tunah hian kan nei tawh em le? Thlarau dik tak hian min khawih che tawh em tih lai hi a pawimawh khawp mai. Chu thlarau dik tak chuan kei hi min rawn rim ve tawh em le? Maw? Min rawn chen chilh ve tawh em le? Thlarau dik takin min chen chilh lo a nih chuan thutakah hian min hruai lut thei lo a ni. Thlarau dik tak chuan thutak zawng zawngah a hruai lut ang che u, a ti a. Lal Isua Krista thutakah chuan min hruai lut ta a. Krista hmangaihna kan lo nunpui chiah chuan enge thil dang lo awm leh ta? Thutak dang a lo awm leh ta. Sam 19 chang 42 ah chuan, I felna chu kum khaw felna tur a ni, i dan pawh thutak a ni a ti. Krista hmangaihna atang chiahin dan hi a zawm theih. Pathian lawm tlakin dan hrim hrim chu mihring tak pawn a zawm thei alawm. Mahse Pathian dan hi mihring taka kan zawm hian hlawkna a awm lo a ni. Mahse Krista hmangaihna atanga Pathian dan hi kan zawm a nih chuan a nuam lutuk, hlimna min pe a ni. Ka sawi tawh kha zingah pawh khan maw Sabbath ni kan hman tein a nuam em em mai ni. Sabbath malsawmna in dawng ve tawh em? Tukina ka sawi ang khan a malsawmna Pathianina a lo tiam dawngtu nih chu maw a nuam lutuk ringawt. Chuvang chuan dan hi thutak a nih avangin thutak zawng zawnga min hruai luhna chu dan a tho a ni. Tichuan thutak dang leh pakhat lo en leh a. 19, Sam 19, chang 160 ah chuan i thu infinkhawm chu thutak a ni a ti. Pathian thu infinkhawm chu engmaw? Bible a ni, Bible. Umm. Pathian thu takah min hruai lut a nih chuan Bible chhiar kan thlah thlam thei lo a lo nih chu mawle. Thutak hian kan nunah hian engti takin nge nghawng a neih? Thlarau dik takin min hruai a nih chuan Lal Isua Krista kan nei dawn chiang a. Lal Isua Krista kan nei chuan dan kan zawm dawn chiang a. Lal Isua Krista kan hmangaih a kan nei chuan a thu hi kan ngaina dawn a ni. Maw, Lal Davida pawh khan a ngaina a ni lawm ni? Pathian dah te kha a ngaina lutuk tlat. Chutiang chuan nitinin zantinin ka ngaihtuah thin a ti. Tun hunah hian Pathian dan hi eng ang takin nge kan ngaihtuah ve thin le? A thute hi eng ang takin nge kan ngainat ve le? Inzawt ang hmiah. Timothea lehkhathawn pahnihna bungkhat chang sarih chang riak hei ka duh khawp mai. Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk si a. Han ngaihtuah chiang teuh he thu that zia hi. Hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe si a, a ti. Pathian thlarau chuan hlauhna min pe lo reng reng. Thlarau dik tak i chan tawh chuan maw hlauhna i nei dawn lo. Hna chan i hlau dawn lo, ka unau. I hna avanga tawrhna kha maw i hlau dawn lo, Pathian rilru tihna kha i hlau ngawih ngawih tawh dawn a ni. I zuk leh hmuam i ruihhlo khawih kha bansan i hlau dawn lo, Pathianin min awmpui dawn tih kha i rilruah i thinlungah tuh hmeiin a awm dawn. Thlarau dik tak nangmah a thleng a nih chuan hlauhna thlarau min pe lo va, engtin maw tih leh le? Ka sim thei lo kan ti thin maw? Thlarau dik tak chuan eng hna nge thawk thil tih theihna leh hmangaihna chu mai pawh ni lo rilru fel tak neihna thlarau in pe zawk a ni tih Pathian hian eng thlarau nge kan dawn le ti rawh u? Thlarau dik tak kan dawng em? Ka sim thei lo ti ti ho hian thlarau dik tak an la dawng thei lo a ni. An la dawng lo a ni. Kan Bible in sawi chiang lutuk a, Pathian in hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk. Thil tih theihna awm Pathian hmangaihna ah hian. Chuti chuan kan Lalpa thu hriattirna chu zahpui suh la, Kei ama mi tan pawh hi mi zahpui hnek suh ang che. Chanchin tha avanga hreawm hi Pathian thil tih theihna ang zia zia ang zia ziain mi tuarpui zawk ang che, tiin Tirhkoh Paula chuan Timothea hnenah khan lehkha a thawn a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista tana mi mi mithmua thingpui lo in loh te kha maw a zahthlak loh lutuk. A na lo lutuk a ni. Mite sawisel leh mite hmuhsit hi kan hlau tawh lo. Thlarau dik tak ka lo dawn ve tawh hnuah chuan Sabbath ni ah chuan sutte nen nalh inti takin ka thian ka inkhawm phui pui thin te hmuhah chuan ka kal ta lauh lauh zel mai ni. Hlauhna thlarau Pathianin min pe lo. Thil tih theihna a awm a ni. Sim theihna thlarau Pathianin min pe a ni. Chuvang chu Lal Isua Krista hi kan nei tak zet a, kan hmangaih tak zet a nih chuan keimahni ah hian thlarau thil tih theihna a dah a ni. Thutlung hlui ami te pawh khan Lal Isua Krista chu a rawn hmathlir a, a thi dawn a ni tih kha a rawn thlir a ni. Krista kaltlang chin chhandamna awm a ni tih kha an hria a ni. Chutiangin thuthlung thar ami te pawh chuan Isua Krista thih hnu ami te chuan Isua Krista min chhandamtu chu kan lehthlir ve a. Bible lai takah hian Lal Isua Krista chu a lo awm tihna a nih chu. Krista chu Bible laimu a lo ni a. Chu laimua tak chu nang leh kei pawh hian kan thinlung chhungril laimua kan neih ve a ngai a ni. Kan nunna leimu hi Krista lo ni rawh se. Thufingte pung 28 changkuah chuan zingah khan ka chhiar tawh a, Dan ngaithla duh lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh ten awm a ni a ti. Chuvang chuan Pathian dan ngai pawimawh lotu heng tawngtaina Pathianin engah mah a ngai lo. An tawngtaina chu ten awm mai a ni. Nang leh kei hi engtiang te nge Sabbath ni kan lo ser thin? Inzawt ang u hmiang. Dan pangaiin kan inkhawm a nih chuan Sabbath ni ah thil lei mai mai te kan ching a nih chuan a pawi dawn lutuk. Chuvang chuanin Pathian dan hi eng ang takin nge kan nunah hian Pathian dan hian nghawng a nei tih hi i inzawt ang u. Pathian kan hmangaih leh kan hmangaih lohna entirna leh lantirna a nih avangin a pawimawh em em a ni. Pathian kan hmangaih takzet a nih chuan a thu kan awih nga dan te pawh a nih dan tur ang thlapin kan zawm thei dawn a ni, Krista vangin. Chuvang chuan he Biakbuk rawngbâwl aṭanga Pathiana Israel fate zirlai a lo zirtir kha kan tûr hunah pawh hian a pawimawh em em reng a, kan hriat chian a ngai a ni. He kawng hi kan zawh dik loh vaih chuanin van kawng kan zawh dik dawn lo va, tunah hian khawvel chu a kal bo mek a ni ro. Dan hnawlna an kal mek si a, chu chiah chu kan sawi zawm leh chiah nge zinga ka sawi a kha. Isaia pum 58 chang 12 a mi kha, A chhe lai siam tha tu, mi awmna tura kawng te siam tha tu an ti ang che, a ti a kha. Vawinia chuan kawng dik Pathiana min kawh hmuah chu thleng turin kan kal mek a. Tichuan Pathian dana chu vawinia chuan mi tam zawk chuan an lo hnawl, chumi siam tha leh tur chuan nang leh kei hi Isuan min ko a ni. Amah thawhpui turin min ko va, i inpeih em? E Lalpa hi tlai ka awm e. Mite hmuh theih turin, ka nuna an lo hmuh theih turin i dan hi a nihna ang thlapin ka lo zawm ang e. Ti thei engzah nge awm dawn? Kan inngaihtuah chian ngai ni. Sabbath ni a nih avanga, chawlhni a nih avanga inkhawm ve tawp kan lo nih chuan a pawi dawn em mai. Hlim leh lawmin Pathian nen inzawmna nung neiin kan inkhawm tur a ni. Khawlai kan zirlai khan project pakhat Sabbath chungchang kha ka khawih bawk a, tin comprehensive kan exam dawn te khan Sabbath chungchang kan zir nasa em em mai a, ka duh em em a chu Sabbath ni hi vanram tem lawkna ni a ni a ti tlat mai ni, vanram nun tem lawkna ni tur a nih chu, kan hlimin kan eng thawl tur a nih chu. Lungngai kan inkhawm tur a ni lova, kan lungngaih kan harsatna zawng zawng dah kiangin Lal Isua Krista nen inzawmna nung neiin chibai buk tur kan lo ni reng mai a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista hian thawhpui turin min sawm reng a, a nihna ang taka a thupek te zu zawm a, A Sabbath ni thianghlim te chu a nih dan ang taka thinlung thianghlim tak nen, rilru thianghlim tak nena serh turin min duh a ni. Vawiinah hian Isua Krista thawhpuitu nge kan nih dawn a? Lal Isua Krista thu bawhchhetu, a thu awi lo zawnga kal kan ni dawn kan thu a ni. A thu pek kan zawm hian Pathian kan hmangaihna kan lantir a ni a. Chuvang chuan biak buk zirlai atang hian kan kaina tur kawng chu chiang takin min lo kawhhmuh a. Lal Isua Krista thu takah chuan kan awm chuan a bak thu takah chuan kan kal ngei ngei a ngai a. I nunah Lal Isua Kristan lalna a chang a nih chuan a bak thu tak chu a rawn kal ngei ngei dawn. Mahse a dang thu tak kha i nunah a la thleng lo a nih chuan Lal Isua Krista hi a pumpuiin i nunah a la rawn thleng lo tihna a ni. Chuvang chu Lal Isua Krista thutakah hian nangmah ngei pawh, keimah ngei pawh kan nun puma kan inhnim pil loh chuan a thutak dangah hian kan kal thei lo. He laiah zehruk kan la neih chuan maw? Peihthlak phal loh kan la neih chuan a thutak zawng zawngah hian thlarau dik hian min hruai lut thei lo va ni. Sermon kan ngaihthlak dawn khan Jakob-a pawh kha a lo tang ve tlat avang leh chakna neia a la inhriat ve avang khan Lal Isua Krista khan a hneh thei lo a ni lawm ni? Pathian meuh khan a hneh thei lo. Chuvang chuan Pathian chuan mi inngaitlawm, ka chak lo a ni, keimahin engmah ka ti thei lo a ni ti a Krista rinchhantute hnenah chuan thil tih theihna a dah thin a ni. Chuvangin Pathian kan hmangaihna hian Eng chen nge min hruai le? Pathian kan hmangaihna hian dan te thutak zawng zawnga min hruai lohna kawngah hian eng chen nge min thlenpui? He Pathian thu a thu infinkhawm ngainatna hian min hruai thleng lo a nih chuan Lal Isua Krista hmangaihna hian kan la tuiral tawk lo. Kraws-ah kan kir leh a ngai ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvangin, tu hunah hian nang leh kei hi Lal Isua Kristan a duh anga nung turin min sawm a ni. A thu kan sawi te kan zatan Lalpan malsawm rawh se.